Chawlhna Tuikam program clear to te in zaba in la liswa Krista mingin sibai kan la buk le chewa episode ma salama nun chata ka nun te dik ta ka nun te kan lo sai to a tun episode a ero chuan sam number somthum pasari pangkhan sharing kan nei dona a top thleng lo tel la hlawkna i lo chhar ka be se ya Chawlhna Tuikam a kan chol hau nge ka be se ni sam number somthum pasari na chuan thil thalo ti tu te wangin in tilung ngai du su la fellow takati te chu othek su hlobit angin a thokin an thuayanga nim hring angin an vai don sia lalpa churing la thil tha tiro herama hian omla rin omna se ro lalpa chunga lawm bok ro ti chuan I thinlung du zawng a peng che I om dan tur chu lalpa chunga ngaithla ama churing la ama na ti fekang atini helai thua hian kanom dan tur zong zong lalpan Pathian yan minwan shil chiang takem tiro thil thalo ti tu te wangin in tilung ngai du su la min ti ni chu tam tak hi chuanin en ting nge ka tiang kan ni lo dan te hle kan thu thang ten lo chu a mo kan om dan le kan ni dan mang te hian mi poi te po kan lo soi a kan tum reng wang ni loving mo amaro chu le kan rong bol na kong shang a po nyang soi sel na te elrel na te dem na te kan tom thinang amaro chu thil thalo kan ni na ni mi alo thil thalo hmanga pu le khatyang kan ni awanga lungai lo tur khan Pathian hian min tia chu mai ba ka chuan chung kwa a kan soi du chu chung kwa a tam takan omin karinga fapa edik nei te nu le pa Pathian lam ngai sak reng lo nei nu le pa te pokan omanga kan chung kwa kan katiang ang khovelina salbe tam tak te kha an om mai thei ni chu kan chung kwa I chung kwa in lo kol mek mai thei boka chu ta chuanin he bible chang hi shanon chinila ka du chu thil thalo ti tu te wanga lalpa lam hoi thei lo khopa ke mani kan lo chaw thina hi apoi ka ti tak zeta khang thil thalo ti tu te awang tak khan ke ni lamero chuan lalpa lam enin kut kan soi thung tur ani ti hi kaliru ka bon chin ani ka pain zung ole ve zu in chin lai khan Pathian hena bang lovin kanun en han kan chong chai china kha kan chong chai na ra kha voine han kan seng ni hang ka sha ka pan zu ina wang khan be dongin thil thalo ti tu awang khan lo lungai viau tai la lo be dong viau tai la sot na lo om reng lo chu wangin thil thalo ti tu te awang le khatyang ang Pathian lam reng ngai sak lo tu te wang reng khan ani thei to pa Pathian kan Pathian hena kan be fan angai na zo kha khalai khana lang chiang hle in ka sha tin fellow takati te chu othek su ti fellow takati ei ru te ti meang kan kho sak pui te kan chenom kan me shat chala ya pheijon hei kan soi du chu no pang te tu te emo thuam changkang tak an ron nei ya mo an din mun le an kho sak phu lovin an ron in che ya chumi piala ma chuanin hleithei te po nyang phone changkang tak te po an ron nei ya khang kan chung koina kan nei ve phak si lo awanga kan nei ve phak si lo kan o na wanga swala tluta hi tam tak kan omani chu ke point ka sia ni I khang zong a khanin kan film khuravan ngai tak em tiro diklo taka de chua nei sum tam tak nei ya in le lo chatak nei ya khovel thua moi tak nei ya an du zong nei thei lo ot chot thin hi kan omania kan om tak chu ma se kha bible chuan engtin nge ti hlobet angin a thokin anom thuayanga nim hring angin an vai don sia ti ka sha chan chung ko pakha chu dam doi ten zor china thil diklo tak hin ti ve thina ni chu chan anin vul liana sung chu an nga te meu mai in le lo po thatak mai nan dina an nei viau maya khovel thila kan thir chan an o oma in le lo chan nei ya khotlang le beng chung pon ani dan taka chanin an chung enani diklo taka an lak lo ma ni se a chan chu mishing te hi chuan mishing taka thil ro pu hi kan ngai hlut em awang hianin diklo taka ti te po hi kan ngai sang mai thina chu ta chuanin kumalo veya kumalo ra zela magdawin an in le lo ten chana na khir tak ten tlak buaka harsatna shang an tok ta ni chu ta chan headline lo sei hi ka she chuak china hlobet angin a thogin an om thuayanga nim hring angin an vai don sia ti ni chu lalpa thu hi adongai reng lowa
thil dik tak le Pathian atanga chuak ero hi chuan zunga kaya adai rai thina ni hetlai hianin lalpa churing la thil tha tiro hera ma hian omla rin omna zel ro Pathian nga du chu mishing te han rin omna te do thaina te hmangai na te ni dik na te hi Pathian na du chu ni keimani phak tok chewa hian tu te emo eiru million tak eiru kan hmu len ang bok khan hote a hian keimanin kan ni dan to ka po hian eiruk mai thei tur te diglo taka lo lak lu mai tur thil tam tak hi om ve thawani khamila ka han kan in ve na ngai mani chu program kan nei zo kan holam chu bazara apple kalaya zanian tia so ta chon polythene hian an tuam vek mai ni chu polythene khan an pek thathlap maya achale maya ti in kalaya ni chu apple kha ina kan ho kan en chu apple kha kan han en chianga pakhat ma khamel hi malo om lo ni chu mo alang polythene khanin tia han en maya lang moi china kha chanin achala vek khaten an rem kha lo nia ma se kha apple kha kan han en chan chona chungril kha alo moya alo chalo ei tak reng kha lo om lo ni chu ta chanin khata khanin azwar tu kha kan ngai to ta khatiang thil te hmang khan ke ni han diklo takin thil kan ti thina ni ti hi kan in shelo ti mai ti ang ke ni aya chung le heta langsara som tam tak eru dei kan muliana amara chu khatiang ang kan eizon na le khatiang ang ate ber changa kan ngai atang khan rin om na te eiruk na te khalo in chan dei ni mo thil diklo ti kan shelo la ya khan lal Pathian hi keimani alo lal theilo katia chu wanchan khatiang thil te ber sung dong mi ini emo ni tin cho me zo chin ini emo office kal chin ini emo Pathian ina min te na hi kan thil kan din mun tok te changkhan min te chin ani ti hi sha tur nia chu wangin kan thil ti kha alian in a lang tham lo ni mai thei ma se lal pa ngai chon chu thu mun reng ani ti hi sha taila I om dan tur chu lalpa chunga ngatla ama churing na mana ti vekang chumi chu kan ti ngam thin lo wangin diklo takin kan nung thin a om zia chu enge kan ti chuan heta eiru thin chuan ngei hlawa chumai ba ka thil thatak tak nei lo hlau wangte hang zong awang khanin khatiang ang thil thalo kha ti thina om zia chu hleithei te tlak cham te harsatna tor hi kan hlau em mai ni kan om dan tu hi lalpa chunga han kan ngan ngam thlot lawa chuwangin sual hian min chaw em mai ni hian ka she thina chumi hemi thu hi engwanga min pe nge kan ti chuan khatiang din hmuna ding thei kan nia tla cham thei kan nia harsa thei kan nia khatianga wang ta khan lalpan kha hmuna khan kanom dan tur hi ama chunga ngat turin min du thina ni chuan chalai tam takin kan sha tel dura ka du chu nu le pa tam takhi eiru na boya hian kan hnuk lu zok ni hian ka sha ni chu a chan chu o kan nga lu tuka du kan nga lu tuka mamo kan nga lu tuka kan kho sak phu lawin kan du zong te kan ti sang thina chu chuan heta kan nu le pa te hmangai na chang chuan fa te kha thil min ti sak kan du zong ti theilo kha shoman lo ti to thina ni khang tianga khan kan nu le pa te thil thalo ti tu hian ke ni zo khian kan lo hnuk lut thinem o ti hi kan in zo chul fowin ka sia chu wangin I chung ko din hun thila in ni dan lo thila lo in en chiang la I om dan tur tok achanga lalpa rin chana nei tur thil khatam tako omani tiro I om dan tur chu lalpa chunga ngatla voinia chan chu din mun ka din mun o em chu kala nei phashi lawa chu din huna chan kala ding phashi law ani chuan lalpa in nga mai thil thalo ti phana na long man ai chuan lalpa lo in nga mai kha wan chatak em ti hi voinia han she thari la ka du tak zeta he samzia khi lo nun pui tur han voinia hian kan ril rute Pathian lama lawin hongila ti kha ka du tak zeta Pathian hena rin na nga le ama kanom dan tur nga hi chu hlo ka ni ti hi voinia hana shetu te zinga mi ni ve in kan sha lalpa nga le be sena rin na lo nei hi chu a thon ngai reng no ani mishing te na kanin du sak ton na te kanin lai na ton na te kanin khongai na te heng zong hi chuanin top chin nei thina chu wangin lalpa chaw chuan engkim kan nga hi awan cha em I fel na chu eng angina chhuati rang thiam thu soi kan du lu tuk luat te tiro engkim mai mi te nena kan in
kan income ho na te kan ezon na kan tho ho na ate lo chutai la engkim maya hian pathian hian in va fel via mi ten kan thil ti thatte hi va soilwa mangai ho lawa kan fel zia chu eng angin a chhuati rang ati ni chu heta pathian alang lo lama thu kan lo oi ve chang chang na te pathian ne na pathian ta na thei to pami shat pui lem lawa kan lo in sum ve na te kan lo thora kha lalpan eng angin mi te zinga lo chhuatir mai thina ni chu wangin voini a hian nang chu he khobel mi te chuan rin tur be sei tur in khana tur tam takan lo nei theye ma se he Chawlhna Tuikam thir tu nang chu lalpai dan tur lo ngaithla Pathian a irin na le I be sei nazawng lo dala ti chuan I dan tur chu lalpa na ron rel fel se lang ti hi boini a hian lo she thar leila ka du tak zet ani he Chawlhna Tuikam program thlir tu zong te lalpan lo ha dam tir cheu sela Pathian a Chawlhna thar lo nei se turin du sakna ka lo hlan cheu ni Pathian ro pui be ro se kan lo me